kapu hi ramwachal ve tak mai niya sapo akap nem ve khop mai chutianga aram hnoi kho satam le an thlen to pa thingbul vel te bela zantum toi thin ta chuan ton engengmo thom hriat po anei ve nun maya ma se min hril thadu bak lo thina kan doi pha hlau te po ni ange kan han zo chang po hian ram hnoi te chuan engengmo thom te chu om ve thina ram hoi te po hi no ma se hlau mi lo tur hlau chu min zuam tol tola hlau du mi lo tur ania ma se achawang zong chuan chomi lo tur ati thina kapu hian hoi khachu lawanaya kan phaya atlang ram lai chu wa ta lawane na hi kan kho tanga kilometer som ve lai hla nia kan kho thenom te an ram bul lu kan nia ni khachu kapu chuan thlai lo tur chu atam to mai lo fe ve ro ati wangin kapi nen kanu nen kapute te nen kan panga chuan kan han fe ve a thlai fang ma don pho mazil ti te chu kan han lowa chunna lama chuan khuwa chu adur ta ke ma wangin dar thum vela kan ho ni let le lukila kapu lo nei na hi kongpui national highway atangin chukzong mit nga chuang kang nuwa phaizol kan thlenga luya lo luang boka chuta tanga minute nga thlinglo deuh tura chuan ania highway atanga chuk hian thuilo te tangin ram hi pikhle maya nimsang pui le thing adim khup maya chutia phaizol lui kan pela tlang kong kan kaltran deuh chi atia chuan thuipo kan kal lo tia chuan thom chu aron ri thabuan buan maya mishing tlan thom le belin khong ri dot thom ani malam kan thlir thap lai chon mak tak main thom chuan min kalpel mi asilo chuan thom chu phailam luibul lama chuan ari le ta dai mai ni chu mak kan ti hle maya kapu chuan kalangu konga kallovin apik lampanga tangin atia atlan thla nianga tim maya kan kal vele maya thuipo kan nakal main kan kho thenom lam mi panga vel chu anron lang hlol maya kapu bula chuan bel phurlo tlan thlain muwe maron tia keni chuan muwe enga tinge kan ti chuan mi na kalin an bel te apaidar sakringot thu te ambel phurpo chu aru kani anrin thu te chu an soya kapu chuan unzui lo phot mai ro in khuwa bel vel po bo om karing lo tin kan thil ria le ton dan te chu hril ta ni ama kan ti khop maya kongpui kan thlan nuwa chuan motor kan changa kapu hian scooter aneya kapi nenin phurdona ma se min kalsan mai big lovin motor kan chang ho vek maya thli chu atle dona moniti turin athobu ubu ka khuwa chu antur thim deuh khup maya motor la chu awang phian le ngal reilawa kapu scooter rem deuh maya atin tir thlap chu aron tloringot maya scooter chem thuzo tur khopin thli chu anabok silo makkan te hle maya kapu chuan kapute chu scooter chu watung thale tur na tia atung fel deuh chawang tia chuan tre that chung na ron tlan pheya nulam chu kokin kapu bula chu ron thu sot mai a ko na lam kan va en nak chuan naupang kumriat mi vel om nek tur lukir buang thak mai alu chu abuk ma mai tiang tur ngau em mai sap naupang ani yang ti tura moi mit meng pora mai chuan bong kan kayang deuh hian sakhi vai thlesar mai hi aron kaya ni chu a sakhi kaina hruya thlun dan po hi makhop mai ka soi fia thiam chi lowa hemi panau pang ni om kal dan po hi kan kal dan pa ngai ang hi ni lowa a ke chu anding delhi pa anding delhi chung chuan akal sot deuh thar mai ni akal sot hanti hian a pen don khan pen pa ngai lovin azuang ti zel maya mishing pa ngai ang khichu niya ama la chu mel thaina du om si kapi ta pek chuan oi manawa han cha kom takaron tia harang deuh hen kapu chuan atulo tuma tonglo ula thom chua su en to pro aron tia kan thlir top mai ni reilo te a chuan thlangna ma chuan a sakhi kai nen chuan liam thladun vut maya an bo ta dai maya ni makkan ti tlang le maya anu da wa chuan a chukna lai chu kapu ho chuan kan vaina aw em maya
no pang han kal theina tur po ni lo mak de mai chu sakhi mo no pang nu kha engma mu turam lo chu ni an chukna lai hi nim vek ania niman ra thluk na po mu turam lo reng tin kan mu lai hian no pang hi kun chal maya min mu be ong poi nom lo wa mak kan tin kan rila hai hle maya ram huai nge enge ni tang le kha thil kha lo tak han ti tu ni lo ma se mak kan ti na hi ala re thei lo wani tun thleng po hian kha no pang kha ram huai ni chuan ram huai mel thatak chu ani nge yang le wai khat chu asan hu chuina khoina thim nan tak sia wangin lui lampan na kala lui kamrang changa chuan thing belin mutatum ta ni ei turte siama ei zo chuan mutha dam zai rela chutia mu chu alo mu hil ni turani zanlai bela chuan ron su chur tuam hian a hria a har chuan engma thom le engma thom ri badang lam chu a hreta si lo ka hria chulan yange hatia an mu le tur chu amu hil suar to tia chuna pianga hian anon beng le pop maya makati hle maya lawan ne ken thin churim tatlat maya chuta patling zoite hanui ker thoma hreta atos lai tan chun chuan engma musilo chutianga ambul velan chun kwal chuan thlani liam ta pulian te phai vaipa ruangan hmuna apia phai pusoi te phai vaipa nen anin ti buai pusoi te vaipa in chema asa hlumna mun kha ni ti hre chuaka chuta chun thil hre thiamin chu vaipa thita thla chu ni ring ta ni nui thom ron chuan ram chu torchlight ta en chung chuan mai che idam lai po ka hlau lo lu tokin kati boye te min han ti veile ingam chuan miron tok le ro atia zan khuwa chuan thom chu anei reng maya natuar thom te trap thom te nui thom te ma se enga ma ngai du lo zela a thom mai te chuwa tina paljam luya ma se muchu a muthavak lawani yang ka ching le zeu thina a thom na ka har le thuai thin hatiani ama ta ka hi chu awaw bang khange a khoi zui le to lowa thom ringo chu ari tlai war ta thak mai ani pasiama hi kan khom tenan soidan chuan tu mai po hian an hlawani bera abikin no panglam hian an hlaw hle maya ruala pol tam lowa thiana kom tam hek lo ama hi khotlang ta ni ro mi nok sakani ngai lowa ama hi chome po du tui lo tak mai niya rotoi omhunla hi chuan rotoi hel hi ai maya puar khopten ei thei thina voi khachu kan thian hobin ei chu kan tum ve ngot beka ma se engma chu kan ei ve theilo chuti ang khop chuan rotoi chu ei harani ma se pasia mai ro chuan ai thei vele maya hei hi adanglam vele na chuni Ronald tlan sang deuh to te hi thlam thleng te pu thina Ronald mezia hria chon makan te hle maya in bual po hi ain bual thape wak lo a soidan chuan in bual chuan kan huna pan mai ati ve tlat maya ama hian tu ma hi tlo po lowa mi ponan tlo po hek lowa ama hi chu kumu palam hian an nel bera no panglamero chuan an hlau ti tlat mai thong in bual ngai lo ti taka arim po chle maya no pang po arim chida wang hian tu ma hi abul naya anom thape mi lowa nikhat chu athon chu re ta wung mai le thenoma nai te phei chuan ariak chuak amoten tia ma se tlangban tlongai te chuan anin chu anwa ena ani chu alo thi der mai athina chu arei to ti hri takina ruang po chu alo ui to ni tlangwal satli awalut vengot ho chuan rim chia tin aron chuak le thuaya patling tlongai deuh te chuan wala chuakin ke po chu asira chuan kalo om veya alo ui to bok nen silpolin chuan tuamin atuklama chuan an phum ta ni pasiama chuan khongai tu te po ngain khohar in riak po rinai tak chuan kan tam keini po chu khoharin lama chuan ria ve kan tuma tlangwal tlongai deuh te chuan kongkaluna bula chuan mutna an siama ma se atuka chuan chuan lam neu siamin an pu chuak ta sap mai le
ke ni la in la khoi hun lai ti taka an mut na hluya chuan kan mu ve le a hemizana hian ni pasiama thla chu ka mu tak ni dar som pani bor vel ni tain ka ria ka ke hi mishing in an rap ni om tak hian aron na le thu thina atopa chuan kaning lutuk chu ka tho chuwa ka ma se engma chu ka mulopa tui de na lampang hi aron rile thu thin ka ba en phei chu pasiama chu cho thing le tui chu lo ei polin ka ba mu chuan keila kala naw ve nen ka hlau tat maya kamun na lama chun va kalin puan chuan ka in khu ta nga la chu ta le miron tham tamai ke po chuan ka hlau ta hle maya are ta wung mai tia chuan ka puan sin chu ka kewa chu ta chuan nai se so ta chuan melo in reng mai ani atu ka chuan chuan lam siamin ke po chu kain po chuak ve ta dai maya heta tanga kar thum na thleng chu ka tam tha thei mi lova pasiama thla ka ton dan zong chu ka pa ka hrila ani po chuan min hra thiam hle maya pasiama thla chu kan pastor chuan hawin a hawa tang hian a thla hi arin lar to ngai lovani pakima thla kanu le pa te hi huan siama na thok thin chu tianga eizon chu nuam ti mian nia huan siam lo po hian kanom theyang ti tur vela khosak nuam kan ni vea ma se kanu le pa te hian nuaman ti wang hian kan siam zel thowa ain kol tur po hian pakima kan da tok maya thlama ani chu om maya pakima chanchin hi han soi ta lokila mana kan no pan lai tang to kan bula na ron thok thina niya aron thok rei tel tela ama felin kanina chuna ve chot maya keini po hian kan chung komem barang chi hian kanen ve to ni om na hi arei ve to boka keini kan pian ma tang to ka pa bula in no thin kha niya ani hi chu ramlama hian tal deuh chotin ani po hian ramlam hi nuamati em ma se Christmas walk ve ta em hi chuan ka pa hi chuan ri a phal lova Christmas le kum thar lam chu kan bula ron manga kuma thar zawa ariak le maya for line ni ta in ka ria pakima po chu ariaka ka pa hi ron kola adam lo thu le dam doi te miron peteu hatia ke chu petur chu min tir ta ni arwa chu sur bang ta mo tia chon bike nen chuan ka kal zui ta nga la kan huan hi motor kal theina tang hian dar kar chan ve kal vela niya bike po kal thei tho ma se analdo ne ma wangin ke kal mai chu katum ta zo ka kan tham nan theina ka thlen chuan kan thama chuan pakima chuan mun chu alo phia tau maya karil ru chuan pakima chu aban dam mel le si ve ka tiril ru nau mai tham ka thlen don na ya chuan kanin le a tham chu aloin khar thap mai nei chu ke chuan amuta dai moni le ka tiril ruwa tham ka juk thlen chuan pakima chu puan nen atal nalama atal tha ti hria tak mai hian alo mu hlom tu almaya tham chuata chuan alo mu ani atal tha kan tina chan chu kan mun na siam dan hi a chuata tang khan tlema kang dewa khum ni om tak tur tlema do san deuh kan siama apang vel ka va khoi chu nunna nei to lo ti hria tak mai hian atak sa chu alo vot thlur maya arwang vel chu da chhowin khuma chuan kapa chu ka phona thilom zia kan hril nuwa chuan atong kamatang chan makati ti chu ka hret hi ama ti khan lo puila keni po karon chuk ngal do ne ti chuan kol chu da ta ni anron thlen chuan ruang chu zon chhowin kanina chuan kan lata zan lama tlai war tur ani thu te chu tlangau chunan puanga pakima hi kaushana te hian theyang tok tokin amana hi chulain mangve thina khongai tu po angai ema pakima hi achung te kan remi alo maya ama la hian a soi ngai si lo keimani chung kuang chuan kan hui liam ta ni atuk lama chuan huin zan lama chuan khoharin riak tur po anron kalve sak mai rinai tak chuan kan tama mi som panga vel chu anni ome hemizana tang hian soi sep hi om ngal maya atuk lama chuan pathum vel chu anin pu chuak tapang mai le
ke po chuan om zia chu ka hreveya ke thla le ram hoi lampang oi ngai lo ti taka azana chuan kho harin riak ho mutna chuan kamu tel veya zantir lama chuan engma tok lovin jingnam dar thum chho vela chuan ri re karek ka hrele thin ka thoba ka va en chu paki mangi mai chu thlama thilai awmang che chuan a oma ke chuan aming chuan ka va ko chuan aral tari ri ya abo ta dai mai ani anu apo hian midang hi ati boi fo maya kapa chuan a hawa hetrang hi chuan a re ta wang mai ani kha putar kha kumsang kha zakwa sumko vel khani tan ka ria ke hi mani lo nei mai thin kania ri po kanei em lova kannu la kan fa te om puinin lama a oma lo lama kan tul len heti lai phe hi chu kar tin karya kani te bermaya voi khat karyak lut chu kathama chuan mishing ke niak leinong kan rapa kan ra ti hria tak mai chu alo oma ahum tana chuan ara na rei to ti hria takin alo char khir deuh to ni ke chuan ramwa vel chu thlama an chola ni ange katim aya hemitum hian ka chonu lu wang hian na po ka thok man to lowa tui khulama chuan tui choi turin tlaya chuan ka chuk thla nga lani tui te ka thal kha nuwa chuan ken bual le thuak ka ken bual zo chuan thlamna ma chuan chho mai chu ka tumta ka kal chho chu min zui tu omang tlak thian ka ria ka nu lam hi aron rile thin ken let po chuan engma chu ka hmulowa anuwa chuan ka hlau deuh chu ka tlan chhota chuta ka nuwa thom ron nei chuan chuana milo ngak te aron ti tamai ni chu ke chuan mishing ani lo ti chu ka ria mongza chuai chuan ka tlan thleng ta thak maya thlam ka thlen nuwa chuan engma thom phei zong ka ria chhun zom to lowa erong te bolin choke lai chuan leika chu arirak maya chuta putar lukhum khum hi kongka charon dak hlol maya amel chu ka muchiang theilowa ani chuan chokha kalo eve te anga aron tia ke chuan loero kai kham trep to lom kalo timaya chomele cho chu ka khor bela ke chu in noilama mau arosa ka da tur la tur chuan ka chuk zuwa ya ka han chhole chuan alo om to reng lo chomme ka suwa thar te po chu engma chu alo ei lowa ke chuan ka pu tin ka naw waka chuti chungpo chuan engma thom chu ka hria chhun zom si lo munte chuti pelin mutzai chu ka rel ta ni hemi jan khu hian ka thlam bul vela chuan thom chu om char maya atuk lama chuan ho mai chu ka tum to ni ahun lai kha chuan lau om ve viu ma se tun nuai ro hi chuan ka hlau em lowa ma se amak ka ti ve shima karon soi ve ni e mol moiram kumsang kha zakwa somria chhovel khani tan ka ria kan khothang lam mol moiram chu lowa kan neya kan ri ho chuan thlam san salawin mun khata thlam lian de hlek chuan sain mun khata chuan karin bo khom thina anom pon wam phian mai bute kan lak zoa kan phur zo vek nuwa chuan kei pathang le pahriata chuan sazuman tur chuan lolama chuan zan khat ri ka le ka kal kan tum le ta ni pahriata lo hi zim bera tring khat mun vel ba kani om lo ve chuta chuan ve masak ber kan tuma ke chon bu pol chu ka lo truma pahriata le pathanga chuan an lo vo boka kan huak zo thlam lama kan chho nuwa chuan sazu somnga lai mai chu an lo bo hlum chu lo ni som chu kan chhuma somni dang ro chu kan rep thata hala kan ril chu atram tlang to boka chopo nonga lai chumin kan ril chu atram hlom boka niang cho kan chhum zong chu kan nei zo vek maya pathanga po chon chobel chu azut mai ni cho te kan ei kham nuwa chuan pahriata lo lama chuan kan chhuk thlale ta harinai tak chuan pahriata lawa chuan sazu chu an lo om lowa somthum bel chu kan mana kalo lama chuan kan chhuk thlalea kalo ve thungero chuan sazu hnu po alo bel tharna samaya ke chu bupol thuma chuan katrang le ta ka thian te pahni chuan an lo vole don ani khati khopa thomnga si kha
eng ma chu aron chua tak silawa chuan bu pol chu thian vain sajukwa bel deuh pathum vel alo oma pathanga chuan an hama reitok fanga ham nuwa po chuan aron chuak thei silo pathanga thinrim chuan suadur tu thul le bong tu thlo chu han la kan lai ta ni reipo kan lai ma chuan mihring le na tok vel tur chu alo khuar deuh hung maya pathanga chuan ehe hei chu tin tu thul chuan an lai chedewa pathanga chuan ho nga langu in sem tham kan man to thowa tin upabera lo ni bok nen athu soyang chuan kanom ta nga la lo fing ni vel kan kal tuang ti a chuan pathanga chu thok le khata ale tok maya pahriat ane chuan makan ti dun nge mai anu loka pathanga chuan ikal le nga langu ti lein kan kal le tanal nal mai ani kan khua kan thleng tre pang ti a chuan pathanga chu ama miang bok chuan om lein anu loka a thale maya kholama chuan kan lu zui ta ni anuwa anina kan valen le chuan pathanga chu tong moi lo ni lo se mi ang lo kan tiang mai chuan om chu ni ta der mai le a khongai thlakin alainat om khom mai hetianga omna chan ne kan pu tak ber chu khami chuma mishing leng tok vela khuara lai chiat bang khani berin ka ria khami khuar kha hoi ho lua chu ni in pathanga an choi saka wang khan khatiang khan om ta ni berin kan ria tuna chuan pathanga po hi apa ngai le to hiang maya hei hi atak tak kan thil ton ania tun thleng hian pathanga hi zo phia theina la tamani ton riat keini khuwa chu intervillage football tournament a chuan chhuwa ve kan tuma wang chuan kan kem ve a jinglama te chuan exer te lain kan tlan thina kan kem na tanga kem level chu kan tlan thina ni jing khat kan han tlan chu no pang ho hian lung hian an lo vom hik maya engen vom tia kan han zo chuan thing lera mishing ang deuh ni si ma se luero nei si lo hi alo om vung maya kongpui tang hian thing ler om na hi fit som ni vela hla om ania he thil hi amak khop maya mi te tonang em chu ni lo ma se karon soi ve shim shimani e kum sang kha zakwa sam ko khani ta in ka ria so thing ka chinga rinai tak chuna to tha akara te chuan marcha te chu ka thele a so thing la chu aron to chuak chu no thain mu pon nuam hle maya keipo chu hlo thlo tu chong ka riak lut le ta ne kongkalna ka chaw deuh nen kalo mu hi na sak chu ni in dar thum vela chuan ka hara inti har pain ka zuk thlo ve mai mai nge tia ka zuk kal chu mishing eram sa po ka shelo so thing tro chu alo rap chenwal maya ka thin chu arim ve le maya wawlama tang chuan ran ko le thinin ka thinarim nen ka valu chila engma phei zong halo omlo ka thin chu arim le zuala kan chuak chu lomong lama tang chuan ka chuk ta dai maya kalu na lam kha alu lama khan kalu ta ni sia thil thlen dan chu antik lo ti ka ria thlam lama chuan kalu chholea chote in zan khuwa chuan thlam bul vela chuan thom chu om char char maya achang le ho to mai ro te miron ti thina hemi kuma hian so thing po hi eng hemi kuma hian so thing po hi eng thamma kan thar lawani kha sakhi kha keini hi chu thatu te atanga pasal thalo ti taka sa hi kan kap ngai mang lawa kanin bulvena sawaron kalte po hi kan khoi ngai lawa kanin bulvena sawa te po hi angam thin reng maya kanu ne chuan voi khat rul pui ngolama lo kan ne ya bula ka hundon haya chuan kanu ne chuan kan ria ka sa hi kan khoi ngai lawa anom hian kanom tir tok mai thina makve deuh mai chu hetianga kanom tir top hian kan bule thlai dang hi abo ngai mi lova tu kha chu kan lawa chuan sakhi ran chua ka kanu chuan pa vano sonte thlai ti se zo mai do ne aron tia lungvela kan vom po chuan waw lama chuan tlan lut zuka re lo te a aron chuak le ngal zela kanu chuan zukal hnai deula zuknot te aron tia ke chuka zuk chuk naya mau ka sa ta ka sui zuma chuti lai po chon sakhi chu aum na nga ya chuan la ding renga
sakhi omna lama chon mau zum chon ka kho ta pok maya azak noya chuan ka kho bur chat maya magdeu mai hian kanu owang chi hian oi enga tinge min kho mai ni aron tia a the chu a chuak pur mai bawlam pan chuna tlan lu ta dai maya thlam lama chuan chobin ka ngai chu a thalo ru ta tlat mai le nilenga kan bun nuwa chuan tlai lama kan nu pa chuan in bual turin tui khur lam chu kan pan thla magdeu mai hian kan nu zaka transson thi sen chu aron chuak ringot maya ka ruk saka kan nu chuan thingnai vel ka kai palani don hi hatim aya ke chuan ka hlau thong tul to mai atuk lama chuan kha sakhi bok kharon kan lea nimin ai khan thi sen po chuak nim to a ke po chu kan nu bula chuan ka oma ka om chu anuam no ro rio mai tle nga la ho te ang ka tingot peka kan nu po chuan o chumin poin kan ho dun ta ni ho konga chuan ama aina sa chuan kan nu zaka tangchon thi sen chu aron chuak na sa to maya kan nu po chuan thi sen chuak na salutuk chu a hlau to zo ka ke chuan ruk sak thuain thilom zia te chu ka hrila mak chu ati veng mai kan nu chuan karin ai de chuna hlau ta ke chuan thlamuan thuain hemi kan ho tang hian mak deuh mai hian kan nu zaka tang po hian thi sen chi a chuak ngai tami alowani sang pui ngo kum sang kha zakwa samruk le rungain kar kha ramwa kan war lai nia rampo kan wang na sa ve khop maya mi te anga kap thei phei jong han ninga tilang chuan kan kap nem ve viau wang ma se salian ni lo ramar washiti vel hi chu kan ka ve nual to ni voi khat olen lai deuh chuan sang pui ngo lamaram wa tum chuan ka in siama riak don lo maila engi mo pala thei ti hrin chu po ka payam dewa amun ka thlen chuan sanu po chu ka jong hala sanghal nu hi alo chiar du maya chu chui ngalin are po ka chui ma chuan ka thlam lam ruama chuan ngal rual an thoma chuan samnga bor vel tur chu an lo nireng mai sanghal te rau te chu lam khatang vel leka chuan ka hmuwa ma se tlema lian deuh chu ka zonga ka hmalu ka chuan sanghal som nga vel tur chu aron lang not mai ke chuan tin ngalin ka me pel dona chuan ka kalna hlui lama tang chuan aron khek nik maya a khek dana chuan mei chian in ka hria ke chuan heng layang ram nga pil rila le ngal ka tiril ruwa an liam nana ma chuan chui le ngalin mual khat ka bia liam le nuwa chuan an no om le ta kap tura ka tin chuan ama miang bok chuna om le ta ka thin po chu arim ro hle to maya mual khat ka ve liam le chuan korwa ma chuna lo om le ta ke chuan ka mit per le trep tia chuan anga yang bok chuna om le ta ni chu ka thin rim lutuk chuan thomron chuna chu karin ka tapok maya ka chi chuan oi kanu aron tia amak ka ti hle maya thilpa ngai chu anilo ti hriain sakhi pakhat ka hnuwa chuan ka ho ta nga la tlaya chuan in chu ka thleng le der to ni ka thil ton vel hi tu bulama ka soilowa mirai san mai dona mo ka ti lai chuan atu ka sakhi chang tura ka chuak le chu ka hnuwa chuan minzui tu anom ti hria tak main ka pen ruala hian pakhat hiron pen ve zel maya ka hoile ta kanen po chuan engma ka mu thei si lo ti chuan thangte omna thleng chu minzuya thangte a chuan kalon san ta dai maya thangte kalon hnuwa hi chuna re le wang thung reito phang ka chan hnuwa chuan sakhi chu ran chuwa ka ma chuan engi moni hi ati tlan ti hria tak mai hian atlan ta dai maya ke chu ka hlo cham don ti ka chiang si ma deuh taka chuan in lampanin ka ho le ta zo ka ni ho konga po chuan minzui le ta char maya kallam ai khan thom po atam to a chempui nen in ma chona chuan ka chau ngot peka ma se mu thei ni hek lo le ti chuan kan zelin kan khotui khur thleng chuan min u ma hemi nuwa hi chuan thom hi anon nei chhun zom ta bik lo wani tuna karan soi tur hi paka paton niin anti tina soi niya chu karan soi chhong ve don ani arei lo nan ama soyang hian soi tam ila
kan lawa hian sa hi a chuak na san te le maya chumi sa chuak kap tur chung ka vakal ve ta ni sa hian ngalin buran vui chuak tran tir ta po hi an lo ei zo vek mai zela chuta ka chan chuan vaula matang chuan thom hi ron ri chuaka ke chuan ngoi reng chuan ka lo changa ron chuati chuan ei thei ta tak tak si lo anua chuan lungchhia insu tang hian thom ron nei le a chang le anui ngek maya ke chuan thilpa ngai ni lo ti chu hriain vain fia ka tum lai hian khuwa chu athimang tlukani to ni chuta thom ron chuana torch light ta kan en chu mihring ni chuan ka hria awar vek thung atira chuan ka hlau khop maya ma se hnu dawa chuan min ruai horo alo tia ama chu le tok mai bok ke chuan thlam thleng chu ka pu chowa tuite ka pek nuwa chuna mu hi le ta ngalani abun war vek noya chuan pem neu neu chu lo tam khop maya anuwa chuan khomi pui tlem chu an ron kala kan thenam khuami mi ang vak lo an zon mek chu lo ni ke po chuan ka thil ton chu ka hrila anni chu an zukla an ru ani chu an zukla an ruai ho ta ni saphal lo mual tuna karon soi tur hi saphal lo mual an tia tuma hian helai rama hian san kap hlei theilowa an ka po hian atlol zel maya ka thian pa thanglur nen chuan sunhlura tlan vel tak po om takin tin arawak tur chuan kan vakal ve ta ni rinai de chuan niak chu lo thara niak kan hmuna tang an lo te a chuan sakhi pathum vel hi an lo tla thanglura chuan thian pa kapla atia ke chuan kap zog ro katia ani chuan katun chuan silai chu an lekwa an meta ari khep chau tamaya ke po chuan ka katum chuan ari khep taringot mai nei chu kan muken zong zong chu apuak thailo vek maya thanglura uilu tuk chuan chempuya hansa tum tamai chudi lai chuan natson tu anumang mai hian an tlan ta dai maya thanglura uilu tuk chuan vanlam hoi chuna silai chu an met lea apuak le thei tho sia makkan tingai mai hokonga chuan adang kan chang le mai dona mi ka ti chuan thanglura chuan a kan tlai to lu tukang hokonga engi moka turte omzo kanga tia wang chuan kan hota zo ka thui fe kan kal nuwa chuan sakhiram tla kan mu fule ta thanglura chuan ka masabe dola atia ke po chuan kan ka ve maya ahlat lo te lul nen ka kap thel ta dai maya heta tang hi chuan saphal lo muala hian kan kal ngai to mek lowa tuna chuan kap te po anong ve nual to thowa amai ro chu khati hun lai kha chuan kap kha soi tur kanom ngai mek lowani